dil tang pui nu la thuam pui bung li na ziak tu dan mo yanu kun le ni te chu aliama fur pui pon kian zai relin fawang po alo her chuak le ta der maya moi chu tuk thon ai kham vele thuam pui te ina chuan awakala kathian voin chu lolama kanu in chomme zulate atia lolam kalte lo du ve mi lo mo karon ti a ati chuan thuam pui nu chuan e zukal ro u chomme po kan nei to hleinem alo ti a thuam pui nu hian afanu chu akhong ai le thina angai tu chian deuh phei chuan apasal chu a hollur maya thuam pui pa po a in thiam lo ve hle si a ti chuan moi te thian dun chu lolama chuan anin zui liam ve ta a moi chuan kathian hei tu na chuan indom kun reng hi a hun to lo nui her pa hian nu na po thloi ve thowa alam mangai don nu tuk che a han ti a thuam pui chuan oi kathian chu tiang thu te chu soi te su min mangai ni se chuan e ma na khan sai chu manei tur khan min kal tir hau lawang oi taka ni zana sai chu ma chuan e a thian te ron tira karon suai le don che aron ti tira adu hun min no chuang adu hun suai le theya min nga ya ni mela ati chuan moi chuan engtin ngei lo chan lo ti a on chen nang khai ang main min pai chuaka in mak dan pa ngai po ni lovin ka za po alare lova chu tiang thu chu voi khat ma ron soi to su kalo ti a ati chuan moi chuan i chan that ngot chu azak ve ngotang alo ti a lo chun thlenga moi te lo chu a hnai zoka moi te lo wa chuan anin zong ma sa a thuam pui te lo wa chuan an kal le a thlaira le chome dang te an lak zo chuan cho te an fa ka an ai kham hong tura anin siam lai chuan bela le nu na thang en hlo cham chu nu na te lo wa chome hon tur dap ve tu man kal chu thuam pui te lo wa chuan an non chuak ve hlul maya moi chuan e nang ni chu enge in ti thang in en le ni mo in o kem min pe ve ru o alo ti fiam chu la nu na le thuam pui chu an lai dun le maya an ngoi renga bela chuan thuam pui in lo wa hian chome kan lo dap ve mayang chu hei honin man to sia thiana te lova kan kal le chuan in rolin kan hong man lo palang nui vor chungina han ti a thuam pui chuan in du khala ve ulati nia alo ti maya moi chuan in thang en la in ok si lova kan chome hi kan pe ve mayang che u hei kan la trevalom kalru i hong ro lang u alo ti sok soka ti chuan an hong howa hon konga te chuan moi chu atong bora nu na le thuam pui po chu aruk tak chuan an lim le a moi po a thian te chu sathiam takin an in biak na tur rem chang a siam sakram sama reilo te emo an ti lain in chu an thleng ta maya bela chuan thuam pui nakin zana kan lo leng don ni o an ti fiam ve hlaka thuam pui chuan in du athu ni mai lom alo ti ve a thuam pui le nu na po chu ril ru in mutakin anin mel zawa chumini tang chuan thuam pui le nu na chu anin nel thar ve le ta le a engma soingam lo ve in anin sathiam dun le a chumi zan chuan bele te thian dun chu moi te ina chuan an lenga moi chuan nu na hne na chuan nu na thuam pui hian alam mangai reng chati ka hria a chuwangin nang po in chang dang kan tum reng su ati phong maya nu na chuan a min la du der ve te ni chuan kei po in i thian nu hi pasal anei lai le kei po in nu pui ka nei lai nge po khan eng lai ma in karil ro athingai lo thuam pui la ka hian ka thling lo ema a mel ka mu te hian ka zakin ka in thiam lo theilu tuka seom ka ti thin te ania ati chuan moi bok chuan chu tiang hun liam to chu theinghil ro thuam pui hi alai na tom lutuk ati a chu tia thuam pui hlir an soya zan po in reilam lo pan ve zela moi in leng te po chu an hong ta a atu khwa lo wara moi chuan thuam pui chu thing phur puya soma kang hun pheya chuan anin zui liam ta naknaka thuko nan thlen chuan thuam pui chuan moi helai hian in hatang khulaya khon thing ro thade maya omalom ati chuan moi po chuan
ni e ti in suk ko na chuan anin ngat ta a chuam pui thing hual chu an thian dun chuan an tan kar kara an chak lama tang chuan tu emo hian an chung lama thing buk chu seiru kher hian aron pera an phuzok maya an han hoi chho chuan bela lo ni renga chuam pui chuan oi bela min ti phu lom le local thuai te hei thing hi min han tan pui lok te alo ti a bela chuan nui suk chung hian kita khian thing tan chak deuh a oma kan ko nge ati chuan chuam pui chuan tan mai ro alo ti lak lak a aril ru chuan bela mu chuan nu na po atel ve ring ngala ma se azot ngam lova belam thing tan chak an om ati kha nu na nge chu ani ring ru le a chuam pui te tong chul thoma chuan nu na po chu alo lang ve lol maya moi chuan oi nang ni thian dun hi engei ti sawa in ve ni mo per kha thei mang silo khoi mo in per khak su ko lo en te ang an ti chuan nu na chuan per kha thei lo vitialom kan per thalo ti pa chuan asawa per khak chu an ti lang zoka moi chuan oi utnu na hi thuam pui sawa te per tlave lo tlante ati chula thuam pui po chu alo kal thuaya in thlafung mel tak khian enge in ti a han ti ve a nu na chuan kan ron zong cheu an ti khau maya thuam pui chuan enga tinge min ron zona kan bo lei nem an ti fiam thu ve a mai nei tak mai hian katan chuan i bo rei to lu tu hei tu na ka muta che ni hi nu na chuan a lo ti a thuam pui chu azak boxi a alom boxi a soi mai tur a hrelowa angoi deuh nu chuan a chan na atan ti ni om takin keipon ka mu ve chi che an ti ve le a nu na chuan a hre thiam le maya thuam pui chu a han nei dewa thuam pui khoya ma ka kaltir to lawang che ka mangai che a ma se ma ka len zo lo ani mingai dam ro tuna chuan inat na tur thil eng ma ka ti to lawang ma na trap chungin sai chu ma hena ka kaltir che a khati hun lai tanga tun thleng hian ka mangai na che hi chete po in alakiam lawasin ka thlin do na zong zonga khan min ngai dam la nun buli tran le te ang ati phong maya thom pui chuan sai chu ma anei lai te a han ngai to chuaka aril ru chu ana thar le a amit tu yetla zoi zoi maya nuna chuan thom pui trapsu itra chuan ka thlin lo na kain that chuaka hre om ka ti pa chuan thom pui chu akua nuna nge po chu amit tui aparol ve ko mai bela le moi te khan an thian te ti na hun rem chang siam sakin athlang dewa chuan thing an lo fom ve a nuna chuan thom pui trap lovin hlim takin omitum jok te ang ati chuan thom pui chuan unun ke jong nu thloi mai ka ni hi leilam bi chung hian a han ti a nuna chuan chu tiang soisu ivan duina zong zonga khan amo ka phurani khati lai khan e thom pui kan din mun khan azir ngang lovani ti in thom pui mi tuitling piau chu a hruk saka chumini tang chuan thom pui le nu na chuan bul an tran thale ta a moi te thing fom po chu an lo lang le lol maya an pali chuan lung oi takin kang mun pheya chuan anin zui ho ta dia a chutia anin zui hon lai tak chuan sai chu ma thing tuai putur nen chuan anin to ka sai chu ma lung leng nen athin ur treu maya anu pui chu shroi le tura min thei dan alo ngai tu na satte lul nen arin lo lama anu pui lui thuam pui chu a han mutamai si a ani sai chu matela lalpa laka an tlatlum wak to silawa alo musit em thin nu na tela chu an kho a chuan anei nung pol an lo ni to box si a thuam pui lo mamai chu a in chir le maya ti ngai na om to silo athin ur chu a in so maya engtin nge kap nu na hi kati siat thayang ti te angai tu a tundin muna chuan ani sai chu mate ai chuan an din mun chu athama zok to a thei laya alo in lek lutuk te kha a in chira a sot to silo zathang ale apute chu sial kai chuan diltang pui kho a chuan an lut taro ro maya apute po chu a thei ang to ka a in thupa wang khan a thlen na uparuma po khan alo hret siang lo aniang chu
ami khual kha ni ti po a hrethiam reng lo maya anila thim thamlai achu deuh zel bok nen ti chuan le an lalpa kota chuan sepui chu an thlung ro maya zathanga chuan lalpa lo chuak ro le hei sepui choi tura min ti kha karon ka ye hanente idu thua sam mevem an tilung lung maya lalpa chu chidu khian lo chuaka a han ngoi vungvunga choi tak tak lapo ka ti hlei nem iti suala khan chemi te nu fa thlawang haunan ka han ti mai mai ani khamole lo ti a zathanga chuan nel om hau si lovin dam thuam si in chuti em ni ka nei lo la in choi turin min ti a hei sial ka nei lema choi tak tak lo turin min ti le si mo ka choi lo chuan ka fa te boya shoi itumani khamole khonge uparuma kha thu se tu wani lom ni han ko ta che u ani khan ka ti sual lo zia chu a hra chiang khopang chemi fanu po thildik lo tak in ti tira ril ru nuam po in inom tir lova khua a om po nuam tilovin an pem bo dai hi an thlawang ka have te ilati dada a in rorel dan te chai chu valuk rorel po atluk lovange ati chuan zathanga pute chu alo tong ve a lalpa chemi te nu fa po kha hei katupa zathanga te khua a tho khian alom an pem le an lalpa chu lal fing le nun nem takani a khua po alian via wasin lal a le rorel khiam lo deuh te chuan an khua le tuite an chana lal fing ero chu an pung thura sin zil titi hian a han ti a lal nu chu an tong thoma chuan alo chuaka chapar chung hian zathang min ngai dam ro khongai takin o kan ti sual liau ani dil tang pui khota na itang kai ziela ni se a setu te an ni kerkur abul chu uparuma te pa fa wang ve khi ani lalpa chu kokin he pa la hi athu thu in a oma uparuma hi lal aningot alom ngai dam sam te kan ngai dam dil nan senu fa hi kai hong nang che alo ti a zathanga chuan heile chena senu fa te chu ka kai hong pe ozong lo sial te chu se huang khatin ka nei ve bok an ti chuan lalpa chu ameng phar wo maya zathanga chu a hlau ta hle mai aril ru te chuan senu fa chuan alung oi mai alo ringa alo ni hau silo zathanga ma chuan atlom nge chu angai don ani mel tariau mai anu pui chu a han mel le ringota anu pui la chuan mulo ang mi in leila malo bi ngar maya atopa chuan lalpa le uparuma chuan zathanga ma chuan thime vin ngai damandil ta a lalpa chuan kan ngai dam dil na hi min pom sak ram ro ati chuan zathanga bok chuan enge ni ingai dam dil na chu a han ti le a ani chuan lalnu ina soyang khan senu fa hi min pom sak ram te a han ti le a zathanga chuan ka kai hong pe lo ka ti to kha alo ti chum muka lalpa chuan tlangwal ten i khua thlengin an kai sakang che an ti le ta zela zathanga po chuan chutin na chuti in apom sak ve ta a lalipo kha aizol jin pui tur te a hriata ka chuan kal nge chu atum ru hle maya akal pui tur pusanga po chuan mani kal ai chuan ti in avazaya an kal dun ta a ahla tham hle mai si a kekal an ni bok si a kara zan ni an riak ka chaw ne pin aizol chuan thleng ta a pusanga thlen ina chuan an thlen zan chu ariak ve a abial pa puchonga chu atuk lamazona atiril ru a an thlen zan chu an chaw hle maya lalipo ril ru ha lo ang mayin amuhil bor maya atuk khua alo wara lali chu jing taka athawa ain phi faya eirong te abol pui sok soka tuk chuan ei kham hanjik marpa chuan a thlen innu nena chuan kapi kulikon venga hian damdoi zuar puchongai hria em kulikona ka ome atia ti in tlom le za po don lovin azot ta chot maya avan ne siam nge avan do siam zo a thlen in atanga hlalote a chuan alo om reng maya lali chu lom ril ru hle a thlen innu chuan eng tia in hriange in ni alo ti thuaya lali chuan kan khuwa damdoi zuarin alo kal to a
keipo min en kol renga duang kala dam chien ma in ho na ngai ta si a dam doi te karon lam le ang chuka ti dewa adam doi min cho te kha ka ngai ria wa ati thena a thlen in nu chuan ani tak chu mole puchonga hi helaya po kan ron beralom a han ti luama anin om na lai te chu alo ko ho a lalipo chu puchonga te in lama kaltur chuan a in siama aril ru te chuan enga tinge menon lam le lo le enge mo har sat na te po anei ve theya adam lo te po ani ve thei tho mai kakal hi alo lom viu thei boka arem chan chuan ti hian om ve nga lila heti chuan kan kholam hole zia jang kan isilawa atiril ru a puchonga mu chak boxi hre deuh boxi chuan a thlen in nu in a hril na lama chuan akal zela aril ru akoma a thlan te chu atla hlap maya azam na samaya mase hun tonga wang chuan tilo thei lo din muna ading ti ail hrenga kut khurder der chuan kongkhar chu han kik dat data puchanga onge mai chuan lo leng ro alo ti dam thua ma ama rondor tu tur angai mana lali chuan kongka chu honga alu ma chuan naupang pahnih a munga la puchanga chu alo meng phok na samaya lalipo chuan naupang a mowang chuan thil a fel mai don lo ti a hre chiang hle a lali chu anaw pai le aril ru ha awangin a mai te chu adang lak maya puchonga chuan ngai no bei lo zet hian enge iron ti don alo ti a lali chu tong ngai na po hrelovin ading zum reng maya o khur der der chung chuan kadin mun chu i hrefe kalom katan khuwa ngam chi ani lo top hi ti pa in apum chu a han doma heti hi kani a i hrefe kalom khoi danga nge ka kalang ati ve nga ta puchonga chu angoi vungvunga in thiam lo na nei mi lo hian hei i lo kala nang point ka din mun chu i hrefe kalom heng hi ka fa te an ni hi ati tamaya lali chu a hreom tilutuk le azak boxi chu abing chu ka atlu don tamaya puchonga chuan alo von thuaya chutia anin von lai tak chuan anupui bazar chu alo khonga chutia apasalin mi khol nula alo dom reng mai chu mak ti takin a thli renga chong mai na chang po asalowa apasal zok chuan hei nui kan mi khol tur ni hi dil tlang pui lama ka hanjin khan an hne na hian alom ka thlena ka om reng ni an felin min ngai na ema an chung ko zinga mi ang mayin min ena hei lalipo hi a hrisel lo si a na po thok theilawa chu chu apasalonu chuan angai theilawa an matadera lo ni hi ama la hian nau te chu alakeng zui le ngala ati zu a chutia thiam takmaya anupui kianga alo phazung zung mai chu lali chuan angai hle maya ti lan chi la ni to silo aril ru chu aboi hle maya bumin a om ti la hairol ani silo ipasal fa hi kapai hanti mai te chu adu ruma atingam der silo puchong anupui chuan eng ma hrelo chuan lali chu akhongai ema eng ma ti po phal lawa lali chuan nu thatak zong ini phot mai ma sei pasal hi irin ang chu ani hau silo keipo min bum chiang hle mai si a atiril ru raw rawa ti chuan eng ma soi chuak lo tur chuan aril ru chu asiam felta a soi chuan omna tur nei don lo bok nen puchong anu pui chu ril ru ha le hreom taka om tir chu thalo zokin a hre bok si a ti chuan an om khom ta nok noka annu berla in ami khwal nu chu akhongai na duat le si a zan khat chu an mut muna puchonga chuan intirin om fashan hian anupui kianga chuan nui lali hilo bete anaw pa hi atitladu mayangem le pasal lawa fopomai chuan amatan po athazok dayang a hrisel lo ro puisia hetiang lam hi zong mi pa ina inzo chi ni point ka thalo nang lo biela adu chuan kan ti tlak sak mai don nia ati chuan anupui chuan ani don take kalo bi ange ati a atu khwa lo wara lalipo chu por tak mai hian aron tho ve char chara athen in nu chuan thingpui lo pe wata nizani mutu yem teti in alo beluama lali hei thuron pek tur chekan ya i uchongan lo bete atia ati chuan lali chuan enge ni alo ti wata pipari
puchong anu pui chuan I risel na te hi apan si a inaw pai lai hi ti tlak mai te I du em pasal lawa fa pum te chu e rap thlak deuh mai hi ania kan hmangai wang che in kan han soi ve mai mai ania tiro po kan ti che ni lo nia o I thu ani e tutluk na po siam zung lo tur ngun takin ilo ngai tu don nia ati thiama lali chu azak le maya abei seiber la chu mi pa nupui fanau nei du alo ni boxi a an thuron chu pommai thaberin asia mi pari hne na chuan nangnin athatur chu insia ang ke chu heti mai hi kanisi a ati chuan pi pari chuan I uchonga kalo hril don nia ati a lali chuan a hun ton chu rap thak ati hle maya ti ngai na dang la chu a seder silova a han ngai tu chen po le athiam lo na chu a se thar le a ama chu a in ho hle mai nu na ne na anin nei lai te angai tu a ka chan chin dik tak te hi hria sela nu na chuan eng tin tak nga yang mole ti te in angai tu a alung lam te chu a che thar le a buma omna sat zia te chu angai tu a in chir hle mai ma se in chira so to silova pheng phele pakhua atlai zo ta ti chuan anaw pai lai chu ti tlak mai chu athutluk na alo nit ta si a atu ka chuan pipari hne na chuan anaw pai chu ti tlak mai chu tha ati thu chu a hri ta a ti chuan anaw pai lai chu an ti tla ta a ahan omdam dewa an kholama chuan kalpui tur rem chang a mu ve le chuan a hong ve ta a ti chuan an khuwa chuan lali chu an soi sep sepa a chair si a por box si mi te chuan lali hi a che mai engi mo chu ati ni hi an tiril ru sep sepa adam thei si lova na han thok thei zia jang la ani hek lo on po chuak lovin atom reng maya nuna ne na anin nei laya chuam pui te amu chit zia tele tong kam deng khong tak taka alo tong khum thin te kha angai tu chua chang te hian azak thei le thina tuna la chuan chuam pui le nuna chu anin be thale le ti la hai hek lo ti chuan lali chu hun har sa tak mai noya chuan akun tareng maya anun dan zong te chu angai tu a angong a chiat zia te chu a se thar le a sual lo chu thi na ti te ngai tu a ke chu hei kala thi em lova kawan nei zo ka nei hi tuna tang chuan kanun dan hi ka uluk to ang ti chungin in siam that po atum le a ma se hun lo la kal zel tura po chuan tuna din hmuna hi chuan na han thok mai thei tur zia jang la ani si lova a hrisel lo na chuan hun rei tak po o thei mai tur hial la moi ani chuti na kalai chuan sai chu ma chuan anu pui hlui thuam pui chu min le tumin thei to a chua klom le za po don lovin akal tlut maya ani thuam pui la chuan a hoidu to der si lova thuam pui pa hne na chuan a truana suai le ngei tumin por takin abeya nuna tan po han len na chi hi ni hek lo sai chu mala chuan in suai le mai tur angin a in soi reng boka ma se nuna chuan a oi chete lo thuam pui mi zia a hre chianga a tha a phang san lo ma se sai chu ma chuan nuna chu angai mo hle maya a che koi te hne na chuan thuam pui le nuna te chu anin mu em ti a en thak tir tarenga a che koi te zinga pakhat chuan moi le thuam pui te thing phurna nuna a mu ve thu te chu sai chu ma chu a hrila sai chu ma chu a sa hle mai kap nuna chuan ala shedon khop mi nu pa in kara lo in rol poizia hi kala hria tir khopang atirum ulmaya nuna chuan keini hi kan bo ruak hi a fel don hau lo mai kan bo ruak hi a ching chivet kwal view mai ti in bela hna chuan a hri phong maya bela chuan lungai mata che thuam pui na du chuang nang eng ti kong ma in sai chu ma hna hian akir to lovang ti na thian pa chu alo nem mol mola nuna chuan a thian pa hna chuan thuam pui tak hi ania ka ngai tu chuni sai chu ma hian ril ru che deuh te hi alo puma yang ti te hi ka hlawani ati chuan bela chuan ani tak mo chulam chu kalau ngai tu reng hlai nem thilom thei takani ma se eng em chu ati lawang chu mo ati ban deuh chata zan re ei khama chuan bela chu nuna te ina avakala nuna chu len puya avasoma
ti chuan thuam pui te in lampan chuan anin zui chuak nak naka nuna chuan ngoi te bela kan len na tur hi ati chi do nem moni le sai chu ma reu hi alo om rowange tin anui huk huka bela chuan adu le a omanga adu le a om lawanga ke ni po kan om ve do na ni mai ati mut maya bela chuan tu nge thuam pui na du zok chu kan hri ang chu ati chuan thuam pui te in chu an thlenga kongka an han kika thuam pui chuan alo chhon thuaya chumi zana chuan sai chu ma chu alo om lova ma se anau te zinga pakhat chu alo thu ve kara nuna ta thian dun chuan an hra thiam renga ma se an haider tlata thate te in an bia a chumi zan chuan lim ta phian na reilote emo an ti lain leng not ar chu alo khuang ta thliai mai thuam pui in leng te po chuan trin zai an rel ta a ti chuan an trin ta dia la thuam pui in leng pakhat chuan an ma ni in lam pan ta mai lo chuan sai chu ma ten an lo nga na lam chu apan ding tanal na la bela chuan azui ru chak ta tlat mai a thian pa hne na chuan eng kho soi lo chuan thian pa pi boi te na khian pen lok ka du lovakal mai ro karai lovang karon u mang che ati chuan a pen santa a nuna la chu engma hre chuan akal nun nula bela chu sai chu mate om na in koma chuan atom rukara sai chu ma chuan anau hne na chuan anin biak dan zong ron hravek ro kati che kha ihriamo kap nuna le thuam pui chuan enge an soi alo ti khur khura sai chu ma nau chuan engma han ngai mo turan soi lo u bela ne nan nia fiam thu te an soya kan nui vel mai mai ati chuan sai chu mala adil chut si an mit mei te hre thiam em ati le ta zela lira chuan chu tianga han in du viau mel po in an om lo ati ta zela sai chu ma chu anui ta vurvura iti tha lira hi chu I fel thin mai thu kal lam le hong lam te hi I clear sang thei veka ti in afak der luama ti chuan sai chu ma chu ril nom angreng nuam tak si lo chuan a oma angai han thavieu don sela nuna tela chu an leng ve zeu reng boxi a ril ru tha reng apu thei lova thuam pui la chuan angai sak der si lo a thu han cha te po chu akeng tu te an kho der zel mai si a un le ni te chu aliam zela kumte lo ve zela thuam pui le kap nuna te po chuan hotlang mai an za na te po alo zi om ve ta a kholaya te po an thian ho bela le moi te nen chuan an in zuin an leng ho ve ngam to a chuti lai chuan thuam pui pasal hlui la chu nuna mel a mu ring po athina ur lur zel si a an tlang walai atanga alo thik to sa ani ve rol nen chan han lak wak ngai na a resi lova pem dai te chu adu ruma nikhat chu a thui suai te tel lovin khong he kan wak thoveng mai te ang ti in adai waka thangte kama chuti lai chuan tong bor le nui hok thom chu aseta a han ngai thachianga thuam pui o te chu telin asia anlo nai zela kong sira chuan alo biru arin ang nge chuan thuam pui te thian ho chu dar sam luya sanga vaturin an local chulo ni in ti chuan a zui ve zela luyan thlen chuan a en thla zela thuam pui te an hlim le athin ura an hlim lo deuh nia a hriat le alo loma mi sanga vuak na a chuan alo om ni leng ve ringota sanga hon ve po ni si lovin sanga vuak na a chuan alo om ni leng ve ringota nuna te thian ho sanga vola chu an hlotling phian mai si a tlai lama lo ni chuan sai chhuma chu an hon ma in ona chu an ma chuan mu lau tak chuan akal sok soka engma hon si lovin ha em chuan in a thlenga anu chuan mama engei ti iwa hot lai ve alo ti chuan an mama chuan engma alo ti muka anu chuan engma ti si lo chu le chen I thang si an ti le sama chun lama thil ton chuan athin atirim thlungang aniang chu kadu le ka thanganga kadu le ka thang lawanga atile muara anu chuan engma azot du kalova chumi kum fawang lai chuan bela le moi te po chuan in nei antuma
an tlang than to nge a nu na le thuam pui te po chu in nei tur ang mai chuan an lo phur ve em a bel le kap nu na chuan an tlang walaya tanga nupui nei hun thiana in man an lo ti to sa renga ti chuan an in nei ni chu alo thlenga moi po in thuam pui chu thiana mangboka bela pa chuan amau nu chu anulat lai atanga alo hual reu sa ani nen alom hle maya alom nan siela tal hiala khotangin ruai an thea an lim hle mai chumi zana mo lom ho an tin dar nu chuan thuam pui le nu na po chu an tin ve ta a an pani chuan kalkong ren takin an kala anin kai riala nu na chuan in nei ve to mai adu thu te chu asoya thuam pui chuan ke pho khotlang mit mei te hi chu veng lowila chuan ka hnial mi lo ma se sai chu ma hian nupui te hi han nei ve sela ti hi chu kalo du dan chu ani mole mei chia zo kina pasal han nei masak mai hi chu amoi lo viu lawang mo ati chuan nu na chuan ani hi chu buai pu yangai lo adu hun una anei ve ma yang chu ka tong ngai holola khati khop khanania an du lo na che an ti lan ni ani hi kan buai na turani lo ati chuan thuam pui po chuan ani khop mai enge mo khati takamin du lo tu mit mei te ka han ven ve ngotang unun isoi dike karil ru po engki mi sia e kei pasal then to po min lam mangaya min la tuam hlom du ani chuan eng ma harsat na kanei lo ve ati tamaya nu na chu lom le maya thuam pui chu akwa chota thuam pui ka mangai che rem chang ma sabera palai karon tir do na ne o min lo ti beidong reng su o ti pa chuan a han fop zawa an ma ni en thareng tu chu an nom ti reng an rasi lawa belate in atanga an chu chi atang khan sai chu ma chuan alo en thareng chu lo ni in an thu soi zong te kha alo sheveka athin ur hle maya kap nunan palai atir mange ya thuam pui chu ko kir atum ru hle a adu emo du lovemo kanu puyani a kap nu na chuan anei hlek lovang ti in a in sang phek na samaya athin urlutuk chuan khuwa po amulei theilova abulvel chu a handapa lungtum patling kutum tiat vel hi amu a chu chuan kalkonga kallai te chu atu zok po fu se poi atilo thuam pui po anei lo ai chuan thima se poi ati hek lo alungtum ken lai chu a han thlo thlafu maya nuna bek dinglam chu ari chora atlutop maya thuam pui chu mang ang hle maya atre chula sai chu ma chu a in ngai tu har thua ya veng le lama chuan akal da ya chu tiang boina po chu shalo ang mai chuan a om the na thuam pui au thoma chuan mi an lo tlan khoma engti ziang ani ta anon ti chula thuam pui chuan khitilaya tangkhian anon voma hei alungpo heta hi ti in alo ko ka lunga chuan thi sen chu alo kaya nuna chu lung chuan adeng fu hle maya thi ang mai chuan azoi der maya bela po chu rang takin alo thlenga tu ti nge ti in athin ur chu atong sai lak laka thuam pui chuan kasalo thom eng ma kan sebok si lova richor ka khriat chuan unu na hi atlu nga la ati chuan nu na chuan zon honga abiak thei si lova an thiamang ang chuan an boi puya alu chu an tuam bur maya nu na nu chu amang ang le maya atu chunge mo heti taka min han du tu chu ni ang le mama hian mi poi te hi alo soi emoni don chu le ati maya ti chuan thuam pui po chuan hong talo chuan atlai war pui thaka amit tui chu a rule zau thina mi in an mu ang ti alau si a thei to pina in thupa kap nu na chu thimai thei din muna ading reng si a atu khwa lo war chuan thuam pui po chu a hong ve ta a arilu te chuan sai chu ma chu ring hlel le maya tuk chuan ei khama chuan thuam pui chu belate na chuan avakala moi hne na chuan oi ka thian kamang ang e mai unu na hi adam chuak le theyangem le moi ke chu e sai chu ma hi ka ring hlel e mai ani lo hi chu hetianga unu na chunga han che du tur hi an omin ka salo ati thapong maya moi chuan ka thian lungai lutuk du su o nu na chu atha chuak le em mang lim takin in la leng du nang
lungai reng su ti in alo nem ve mol mola chu ti lai chuan bela chu lo luta bela chuan chuampui ilo leng ani mo ti khan lo leng lok ro nu na chu kavakan vele lok ange ti in a chu santa a bela chu nu na te in ava thlen chuan nu na chu anu chuan a hliam chu tuilumin alo sil faya nu na chu anda ang chuan alo oma bela chuan a han ena alung oi lo hle maya a chek lak maya arel ru te chuan hetianga ti tu hi chu ka zong chuak nge yang sai chum lo ngoi takro phubala lo chuan ka om mai don hlek lovania ati ru mol mola bela po chuan hnuna chunga kut thak tu chu sai chuma bak rin hlel anei silo bela chuan aril ru alo ngai tu ru reng sai chuma dop chuak nge chu atum ru ta hle maya ti chuan hnuna nu chuan a hliam te chu a silfai zo chuan khuma chuan a han mut fela bela po chu hong vele ta a nuna chu tha chak lo hle maya thuampui po chuan a kan jing hle maya sai chuma chuan thuampui chu a en thla uluk hle mai avei vak te chu a lo hrezel maya thuampui tak po chuan ati thin ura achunga chuan ril ru chepui puite in asuang tu reng maya anupui lui chu nuna hena han thla chu a theingang silo bela chuan thei to chua nuna kut thak tu chu zon chu ngei chu atum ru le a sai chu ma thui hruai te zinga pakhat chu kom ngai atuma ramwa puya te asoma akom ngai ta hle maya chu mi ani leng ni tabi khek lo le sai chu ma chona lo hai bi khek lo lira chu akova azil shrep maya kut te athaka na takin asoi sa shrep maya chuta le sai chu manaw te zinga mi lira chu athin rim hle maya tuna chuan tlangwal pui tling kani ve to a sai chu ma thua ka omreng na chan tur ka shabik love aswal te lul nen athuruk zong po hi ka zep sak to reng lovang tuna chuan lau na chete po kanai bik to love ma na anni na le a upat na te mangin min thunun tlata tuna hi chuan ka phat san to khopang ati a chu tak chu bela chuan rem changa mangin lira chu akom reng maya lira po chu zo po ngai lo chuan sai chu ma chan chin le athil ti zong te chu asoi fai ta len maya bela chuan ani le nu na lunga lo vom tu kha ama hi ni em ati chuan lira chuan chu tak chu ka shalo khamizan khan kan bula om lova mual venga kan lenga kan hon lama usai chu ma kha ha mel devin tholum luamin alo tlana kanin to ka kan rualin mol venga tangin a hong ve nga la mi in leng howem ni anti chuan o tiang cheu atia ati chuan belan chu a han ria chuan a thin rim hle maya nuna ku thlak tu tu dang anilo ti a hrachiang ta hle mai zanri ei khama chuan bela chu lal ina chuan akal thoya lalpa hna chuan lalpa biak du na chekanai tlat mai ti in lalpa hna chuan thil om dan zong te chu a soi veka bela chuan sai chu mai hi thu zo fia ka du a ilal ina nge hian thu zo fia ve ka du a nakzana min ko dun ta che ati chuan lalpa chuan ole emi te pa fa hian ka khuale tui hi min vati top nok tak em o ati a tuna hetiang thil ti sual tu ani le lek phei chuan ka khua atang hian ka hnot chuak nge yang ati ta hiala atuk zanri ei khama chuan sai chu male bela chu lalpa chuan tlang aw a ko tira upa ho te po chu an local khoma ti chuan lalpa chuan ei zanin chu thu poimo tak mai soi tur kan nei tat mai kap nuna chunga kuthlak tu hi zon chu kan du a hei sai chu ma hi kuthlak tu ni arin hlel ini anti khol maya bela chuan sai chum soi turin ayem khamizan khan leng hon hun vela mol veng lampanin ikala ichek koitenen inin toka chumi te rol chuan ilo honga ama khan khoya ngei om ati changfak maya sai chu ma chu ameng boi tanuai mai bela chu a han mel zawa anin alo en reng ti a han mu chuan azam hle maya lalpa chuan sai chum azo na che chu chang ta che khamizan khan khoya ngei om alo ti ve boka sai chu ma chuan se chil deuh noi hian khamizan khan kaleng chuak ve na a
nula po rim lovin katei hoi vel mai maya nuna kha a in hliam ti po mol veng lama tanga kan hon ve khan ka hre chau ti in a chang mam ve thlom maya atu in va musu an pu thluk ngot turin bela chuan dot soi reng su khamizan khan nuna teleng hong kha izui ru ani lom ni alo ti le a sai chu ma chuan ka zui lo reng an hon lai po hre uk lo chuan a han ti le vata bela po in azui ru ti chiang fakin a hre bik si lova arin hel thu mai ve bok kha ani si a kan la hri ang chu atile maya lalpa chuan sai chum thudik chau soyang che alo ti ve boka sai chuma chuan oi om mel farhan hian lalpa dot ka soi lo ve alo ti chuan lalpa chuan ti khan lo va hong le phot mai ro ati taringota sai chuma chhuwa hnu chuan bela chuan lalpa hmena chuan lalpa ani lo hi chu hnuna chunga kut thak du tu tur hi i khuwa hian anom lo kani lo ti ma se karin hlel na hi ati tlem chuang lo thei to pin ma ka lo la le ange ti in lal in chu a chu san ve ta a nuna te in chu avapan nga la ina va thlen chuan nuna khum chu apan ding ngal chata a thian pa chu a han kova ma se hriang po in alang der lo maya amut ngain amureng mai si a bela chu athina ur thar le hle mai kanu kol nuna hian tuiril tlemtal po alem theilo vem ni ati chuan pikoli chuan nizan lam kha chuan a pa khan bong nu te tle ma ine ti kha lo ti a bela chuan chu ti chu a that vele mai don chu ti na chu sana ma se that chu chu a bei se om lo hlein ria a biak po a chan theilo wangin thuampui tak po chu angai tu a a khongai hle maya aril ru se om tur zi tele han kan reng te po chu azak ve don boxi ti te in angai tu a khongai na te chu azol sawa thuampui te in lam chu apan le a thuampui chuan bela mu vele chuan amang an ziele alungai na te chu lo sei ngal bor borin sai chu marin hlel thu te chu alo sei ngal bor bor boka aron hele thu te po chu alo soya lira ne na thu aron cha thin dan te po chu alo sil veka chutiang thu te han hriat phei chuan sai chu ma arin hlel na chu azol sawa bela chuan ngoi takro thuampui kan la hre chuak em ang lungai lo la nuna po a thale thuai mayang heile chen hi atuar to a athi pui tur ni se zong aliam to ang atuar chuak don ani nge yang ti in a nema aril ru tak chuan atuar chhuwa zo chu aring chi lova ma se thuampui lungai lutuk han nem nan ati ani bung lina kan lo chiar zo vele ta min ngai thak sak tu te zong zong in chunga lom thu kan soinon le a kan channel min lo subscribe saka kan video te like min lo pek sak zel turin viewers te kan ngen tak meu cheu ani